vendetta bung somthum pakhat na atangin andria chuan taka I thian pa chu akal don ta em ati a kalu ka bu mata akal na tur chu ilo ngai tu afel sakta em ka hanti a ngai tu afel sake longhing chu rondi nela ani a an captain chu Antonia Bardi ani atul chuan minute som panga emulai chu angak theyang ati a kei chuan pathatak zuknia in nga khotlai chu afel lo zokang ahun taka chuak thei turin kan lo in pe dia mange kalman tura chuan alung oi tok omem kati a lung oi tok bok ani ang abeng cheng lo zet mai ati a atha ani chu kalom ngot mai andria thil dang pakhat ngen le chika duwa ka hanti chuan eng thil mo kapu kan ti ve thei tur a oma thu ani ang chu ati thuaya thil ho tak mole zinwa ip pakhat ka thian pa ta longa chuan min hlan tel sak theyangem min hlan sak thei chuan lokung captain chuan alo enkol zui ve to mayang kati a theituke khoyange a tuna po ka keng hal mayang chu ati a avalom om em a ani le kavalata nge lo ngak ro kati a kamut na pindana chuan kavaluta savun ip Vincenzo a hmu lova ka khung thadiam chu ka vakhai chuaka chuta chuan thil tul tur oma ka ngai te ka khung nuala tin Palermo khwa a tangka ina ka da bang frank sang not engemaw zat chu ka khung boka ip chu ka hantrona ka kaltlat boka apanga chuan chinchi ana engma ka ziak lova andria chuan akut dinglam chuan a han khai then nala kapu heti zong himo I thian pa chu a ho sate chiam lo ani mo nui chung hian ati a dik chia achung ten an ti re thei em awangin kut to chana chan atul ta hiala chu wang bok chuan alom akalman te po keiman ka pek sak kati a kanin chibaya kanin thenta a chu mitlai vek chuan Vincenzo anen kanin koma kanin nei ni chuan ani mi pui chu ka tul to don lo ti ka hril to awangin angaya thalo hle ani ti amela chuan a hriat theya kanin nei na hmun le molom na a te po kalvezel atum tlata naudu tak atop zong hlimni hmel alo chuak don ta e naktu ka hian Naples khwa mel thaber Countess Romani nen chuan kanin nei don ka hanti a ka hria asin kapu ati a ka hlimna tura hian mi hlimpui ve meu lawani mo ka hanti a ani chuan I hlim nge yani ti hmela chuan hriat thei se ka hlim ve tur ati a o ilo tur ani chu kati a ani chuan kapu lim hmel ipumul lawani lungai em le na tak tur angin ka hmu che ati a Vincenzo isriswala ni chiawa chu kalungai lova kanabok heklo ka hlimin kalom em zo kani hlimna le hausakna te chu keya tan chuan engma anilo ama ero chu thil pakhat min ti sak ngei turin ka du che ani naktuk tlaya Avelino kho a mikal sakta che ka hanti a Avelino a mo enge tul ati a signor monti hne na ka le khathon tur miken saka Vincenzo katan thian rin takini a irin zela ka thu po I o zel ka beise yani naktu ka kan in nei na ti fel ani hnu chuan imi troi kan ngai to lawanga darko vela Avelino panin I chuak don nia chuta ka hne na tanga thuthar I hriat ma chu rengang che rei nga angai lowang ka han nui saka ti chuan lila munti nen po bia thudi in shil dun thei to ang chu kati a ma se Vincenzo chu anui ve hau lova ka kalbo chuan I thom hnolo siam fel tu tur po anom don hleine ati a chungte chu voina po I siam fel vek theyang chu abak chu midang po in anlo ti ve to mayanga Avelino chuan ter cheka du'a tin he thingremte hi kenglangin kati a makti takin mi ena kapu ichia hlo itanarin thin hian ka thi thleng po in itan chuan rin taka oma irong bol hi ka tumani ti ihriat phot ka du'a engemaw tak veiruk I nei ti ka hre naktuk lokano pui nei tur ni ma la tunhma ain ilungai zok ani ti po ka hailo zana mutna chang hrelo khopa le kha iziak thin te po hi karon hmuru fo che asin hetianga lungai na sa hi chuan at na le thi na hial po athlen thei thina hetianga lungai na sa hi chuan at na le thi na hial po athlen thei thina chu wangin nangma veng tur che hian ibula ka omreng hi
mi phal sak la ka du ani reng thu a nang lungai takini omti ka sha si chuan lila monti bula po engtin nge ka him thei chuanang ati a Vincenzo kalungai lovasin naktu ka hian ka du thu sam thin chu ti puitlin a omdona kei tu ka hlim na tur le lom na fam kim nei tur le mani thil tuma hlo tling hi an om lovang kati a chutia kati po chuan Vincenzo achu ngai tha omin alang thei chuang lo kanin nei ni tlai lama avelino khopan tur chuan katir lui trala anila chemical san a hre thuwa atang thlat boka atopa zong a min thei ta shrama ani le kapu I thu chu ko oi mai ani ang chu zep lova chuan lila monti mel mu le chu ka cha kalom ani la inin nei thu lo hriat chu achak ve hle bok om si a atita a ti chuan kanin nei zo a khoi emo a kanu pui thar ne na kan in tol le na kan jin kwal na tur puan thua le mamo eng I lo dang te chu apo acha a aboi pui hle na chungin chung thil chu kumkho atan phel lo le man lovin a om to mai don si a zanria kan ei kham don trep tia chuan oin thachi a khan muthil na dam doi tlem ka tel ru a Vincenzo chu ka intira arui chu tui takina mu hil bora darkar engemaw zat chu thir khai dia ta thun be ang tlat ani don ti ka hria ta wangin thlan mual lam kha ka pan le ta a chuta chuan ka thei anga man mo in ka che a ka na tho du zong po chu ka va thok zo thuaya hotel ka thlen le po chuan Vincenzo achu tui takin alamu hil bora kamut pindana chuan kalota mut korte ka han ha a dar khatle achan ve arito a lekha ka han ziak le ri a dar ni apel hret ti chuan Vincenzo achu alo kala ka chwa bokha a hriange sheloti in ka han fiama ma se a hriat lawa wangin naktu ka nupui nei tur tan chuan muta hunta a nangpo vamule to kati a mutur chuan katir phei le ta a bung somthum pahni na kanin nei ni tur chu alo chuak ta a ama zan lama ro asura wangin khwa po athiang kuk maya chhum om chhun po chu van wang lam tan tlang zong hian aliam vuta ni alo tlang san deuh chuan kanin nei na atel ve turin biak in lam panin mi an kal nak to a dar som pakhat ti ani awangin biak in kotkaya chuan mi an lo tam hle to maya ngak hlel zok ma ni om hian min lo thlir thuap maya makkati hle mai kathupek angin biak in kongkhar ton tira tang chuan mai cham omna thlengin chhuat pha to berchi an lo pha thlapa marina ne na biak in chung kan han lut chu min hudu em hloma kongkhar bula pitar mel chetak pakhat chuan kan thloi leng le I chu awan nei phiang sen mange a hmui te so a hnoi sen ang vora nun chesi tangka chau du mai tangka chau ma se a pasal hi a hausa ma achom zo zetang chu ati hi ka han hria a duik di marina po chuan chu no thu soi chu alo hre a miron mela ma se ke chu engma hre omin ko om do lova in chung kan han lu chuan an lo thu tham hloma mai cham bula thut na chu kan pan phei zela banga mi thiang hlim le martar holem an tar te chuan hetiang thil hi iti don em ni ngai dam theina inei lul lovani mo min ti sup hian ka hria a ka rel ru chuan nei mot lo kadam lai nge hian phuba kala don du le chatuan mei thi theilo chuan mikang mai ro se kati a bangle lama cross chunga isua khen be lai lem chuan o misual I in ti hre om thlon mai ani I dam lai ni po aliam ve trep to lovem ni hetianga iti hian enghim na nge ila be sei cheu ti ni om tak hian mi melin ka hmu a ka ril ru chuan be sei lo engma ka be sei to lo phubalak na puitling chau lo chu ka phubalak tumna ero hi chu engma in midang don lo van khilo chimin leipo hi pheldar vek ma se ka thul don chuang lo mei cha sual na ten om tak chu hremin ro rel na danglam dik tak ro rel na ngei mai chu ka thlentir don ani kati a chu ti lai chuan ka ngai tu ana chu ading kher mai ka han hoi vela kanin nei masak ni te kha ka mitthla a chuan alo lang or maya chu biak in nge ya chu mi hmun veka chuan guido po kabula adinga khami ni atang khan kanupui hmel thatna chuan min bum tan to reng alo ni ti te chu ka han ngai to chhuaka ka zungbun amani chi ani na ikut zung tanga ta kalak kha ka han phora ka siam thattir to awangin athar ani lo ti reng a hriat lova
biak in puisana chuan dar som pakhat a han khawng ribul bula kawngkhar te chu a in hawng zau sawa chuti lai chuan kan pui lo lut chu ka han hmu a putar cephalier machine ni an pachan changin ron kai luta in nei lukhum man to berchi a khuma korfual la chuti bok tin lunglu ka pek te kha ataksa lang theilai laia chuan abun kim fur boka thiana nei lo ti mai lo chu nula na khatani lo na reng a hriat lo an lo phei zela mai chamma a chuan an ron ding ve a nui se chung hian mi ron mel rala ti chuan tongtra in a thing thita a pui thiamin a tul ang ati zo hnu chuan ka zong bun chu ka han phora le khabu chunga chuan ka da a pui thiam chuan tui thiang hlimin a han thlora ti chuan kan ko thik dan panga in a kut tanga chuan ka han thol thia a topa chuan a zung u a bun na panga ya chuan ka bun tir ta a ma se ni na I chuan a bun thina kha ani ti reng a shelo in nei na thutiam le song bol vel na chu kan zo thuaya masin a zui ngala chuta chuan in nei thar te chuan sacrament don ngal tur ani a pui thiamin sacrament min pek lai chuan isua khen be lai tha chuan makti tak mai hian min ron ena tun thleng po in iril rusual chu ila thop fo don ani mo ti mel hian min melin ka hria a ma se a meichhia zok tol that tu mido thei zok po in sacrament chu adon ngam chuan eng aya nge ka in kil toi bi kang ka tiril ruwa kei chu an chedonga ka chuan ani chu alet thumana sa dong tur khop chuan rem hun po mun ala zau tok ti ka hai box si lova chutiang ngai to na chuan ka in hnem chopa banga milem lam chungai to lovin chutiang mei cheswal ne na pathian mai chamma akan han thing thidun thei chu makka in ti em le ta thunga karil ru te chuan o mithiang hlim te u kan tun lai khovela hian cheng ve ula chuan martar na tur in mutam om mange o mithiang hlim dorothy o no pang thiang hlim agnes nangmani thattu tengun nam aya zum le hriam kha in vatok nem don em thang thar nun bol hlo man lova in lo boral lo chu in van hlo tak em kateril ru a ka ngai tu ana ading ani ang chu ban hun po chu ka lo hrelo peka kanu pui chuan mi han kheu ru zawa ka har zok hian ka in hria a ming te kan han zia fel no chuan kanin nei fel chu ani tareng maya ti chuan biak in ata chu kan chuaka no pang ho chuan pangpar le khache noi te in min lo vom supa lim takin ka tulai lira chuan kan chuang lut ta a ka thlenna hotel kan va thlen chuan then rual te chu an lo thlim mar to a dan pa nga in roi te lam na te le in ti hlim na chi sang chu abikimin kan nei ve a fiam thu thiamin fiam thu te an tho a kan hlim tlang hle mai bathara chuan ka va chhuaka ka cigarette chu ka han tana o mithi te hi chu kan lo va thei hmel ma tak em kei tu ka hrachiang tur la an om si lo mithi ngai chu khware na hnem ti te chu dot mai alo ni hi ka teril ru a ka pindana chuan ka vakala Vincenzo kha ka koluta ka thupek hnung ber chu ka han peta a avelino akal tur chuan ka han hrila tin frank sing khat sang ni omna thingre te chu ka pe boka signora manti le kha tur po ka pe a kar khadral ma chuan honglo turin ka hril boka bung som thum pathum na kan molom na tur pindan chu moi thei pato pinan lo cheya Naples khomilian le nulam mel thazong zong an kim hial ome monu chu arang ka chak le lung hlumoi chitin reng ne na in cheya ni boka ala mel thadeu ber hiang ka hria a ni nei chuan sisari iti turi thei hil do ne lam na hinang ma hun tur ani asin kan han lam dun phot don lom ni a han ti a englamin mo ka zeilo te asin ka ti bahla zo kang che kalo ti a ani chuan oi lo tur eng po ni se itum ve phot tur ani chu an rimoi tumatang chuan Hungarian world lam panga ti tur ani chu ka zertir pa theirengang che ati a chang se lo chuang ka thowa ka han ko ave ngal tamaya lampa chuan mi han mel thina ma se ka mel let ve du ho lova chuwang chuan makati deuh hlek ni om hian ka hria a chutia kan han lam tan ta ka chuan midang po chuan min ron zui ve ngala kan hlim tlang tan hle a lampa chuan atopa chuan min hmangai ve thei ta tok mo a han ti a ke chuan atopa a atira tang khan hmangai lo che ila
hetiang hian zan ina kan om do nim ni ka han ti a ani chuan ka hmangai em che awang hian min hmangai ve ta chau ani lo mo ma se sisari tuna chuan katan thi po I hnial to long tero a han ti a ka han kun hnaya itan hian ka thi to asin nangma awang hian kani na hlui zong zong chu ka thi san to ani ka han ti a du lai chu engi ti na nge makti deuh tak hian a han ti a boite nang hian min ti dang lam vek to ka ti na mai ani tuna hian tar angin kalanga ma se itan zan ina nge ka tuai thar le don itan kanun hlui mual liam to hnu chu aron indin thar le don ani itan chuan hmangai tu thar khovel meichia in an la nei ngai lo an nei le to lo tura ka tang don ani ka ti a ka han ko nget sawa ka thu soi chuan tilom hle in ka hria a nakin dawa chuan Vincenzo a chanchin thli thlai turin ka va chuaka chia hlo pakhat hian a thian pakhat nen avelino lampanin an kaltak kha in nupa a in lam lai kha mitui te zoi zoi na thlerang cheu a nichin deuh khan an liam ta ani kha alo ti a khovela kamal hle to ani ti le ka thil tum chu pathian chau lo chu midal tu tur an om to lo ti te chu ka ngai to chuaka karil ru chuan adap thui man hle a in chung ka valu le chuan thian te chuan min lo chi bai nak naka chutia mi pui kapal tlang pheina a chuan la phua thiam Luciano hian mi lo chi baya konti lompui na tur che in hun ka nei tlem dewa pui ka tingot mai ma se ka thinlung zong zong in kalom pui tak zat che ani countess romani aya mel tha hi manglama po kala mungai lo ama ero chu kei hi pathin ram le miril ru chen pu ve lo ka ni a chu wangin a chan le awang ke ma ngei po in ka hriat mangsi lo hian zu thin rim tlat ia ina hon thuaya lunglen hla va phua ania ka du jok ni ati a nui chung hian va phua tak ro khai mi molom na alung chewan ka ya lo tapta hi anom chok reng ania nang chau hi ini bi khau lo ka han ti chuan kan ti na chan po Ferrari ka zo hri chuak le thina ka khongai tlat mai zunia ati a abana chon ka kwaya a khongai thlak mu tasin ente kanu pui angel mel tha iso tual tha pha hial na tur khopa mel tha ani reng lovem ni enga tinge Ferrari chu ingai to em ani changlo po hi meichia wanga tha an tam to asin ka ti a ani chuan in tha pui hi zong arab thak mai ke chu ni ila la inania ka den let jok don ni manzana kaina le abela te chungchang an sui kha ila hring lom ni ati a ke chuan ani tak khamule ngoite anni unau po kha ramngola sinula in chu in anin thika anin vohlumta ani jok om kha anziak na le kha hlui te an mu zo to lo ani an ti lo mo khang te kha la a siam la kan bible po iti changtlong sot don asin mila in an fakle don si chi a kati a fiam thu hlut chung chuan kanin thena lamna lama chuan kan pheita a zanria chu zanlaya ei tur bo sai ani a dar kan ena dar som pakhat rik na tur minute som panga ala oma kha le chen mutmu po to tha hlei lova ka lo nga thin kha alo thlen don trep to awangin ka thinlung chu a so hian so butin ka hria a muang changin kanu pui chu ka va pan pheya alam ha chu thuthenga chuan a thuboi hnep maya zoi de uhlek hian mangai I chutiam kha kan ti zawa ani chuan ka nga khlel to ngotasin engtika nge ni anga engtin nge ni ang alo ti thuaya tuna ani mayang chu biak in atanga kan hona he hotel kan lu na kong kha ila hria ang chumo ka han ti chuan te reng mai ati a ani le khata khan minute somni chunga in hmuwa ma se tu ma hriat lovin kan pu du tur ani a ama ero chu heng aya korlum deuh hi I hatur ani kati a korfual lum ka nei alom kan kal hlavak donim ni ati a la don love ka han ti chuan a reng thuwa zanre ei ma a kan kir lo te chuan ati a kir man lu tukang kati a ani le o tha a eng nuam sia avanuam don minute somni chung chuan kalo thleng phei ve nge yange ma se marsisi gwaldona khan lampui le lok min tuma reilote ka lampui ta nge ati a lam tur chuan a thole ta a pindana ta chu ka chhuaka
ka pindana chuan ka lut chawa tun ma a ka in thup na thin zong kha in thlak bek ka tuma dar thlanga chuan ka han in bi thina ka hmui mul zong te chu ka ziat fai veka ka kam sir tuak ve a hian tlem ka zo chapa ka lu truak ti mai lova chuan febia ka an lo na reng a om to lo ka milani si chemte zum chu ka han da chhuaka a chhip zum le adap te chu ka han khoya ka keng do angem o ti in ka han chul vela ka keng mai te ang tulna a om takin ka ti a apa ya chuan ka khunga ka kor hnoi kara chuan ka khungta a chu ba ka thil tum berle kan in chalna a mi hriat pui tu thaber tur te chu ka han lam khoma min phumna a an phum tel rang ka chak te thile alai kama kanu pui le kan nau te thla chuang te nina I min pek tang ka ip le kat case te pui thia min cross up phum tel te le margui san le khathona aron tel nina I le kha ferrari a rom kho a om la ya athon te chu ka kenga chu ba ka kuang moi le cheto te chu ka va mu don bok awang chuan to khatle in ka hria a ka pindan chu ka han en vela ka thil ruwa mandan le tu nge kani min hriat theina tur chi zong chu ka ti cheveka thom hno tlema zong hotel nei tu te khom om chi tlem ti lo chu ka thiar bo fai veka ka kor hak lai chu ka thlaka alma viva kor fual lum ka ha a tin lukhum lum ka khum boka kan intiam na hun lampan chuan huan chu kapal tlang pheita a kawa thlen chuan ni nai chu alo la om hau lova ma seri lo te a alo thleng vele tamaya lim takin aron nui pheya duhlai min lo wanga grei to om ve aron ti a ilo kal mai engtin nge ilo poruk thei kati a ahara sadang hleinem kan lam zo vele ka pindana ka tlan chawa ka korlum ka ha a arukin ka local mai alom ati a ka hne na i local du awang hian ka lom ngot mai i local hi tu ma inan shelo mo ati akati a shelo tu ma inan shelo ka che hlo nu po an huau na lama khan a om ve dai mai ati a tu ma in kan thil tum le kan kalna chin po an shat lo awang chuan ka lom hle a gate chu ka han honga kongpui kan chuan kan kalta a ani chuan kan kal hladon lo itisi a hei khoya nge kan kaldon ati a la villa gata kati a min lo ngak tura tolai lir ka cha po kha alo din reng to awangin kan chuang ta a ni nai chuan la villa ga cha mo chu khoya nge a om ati a in hlui takani a lunglu ka da treve kati na bula om kha ani ka hanti chuan e ani mo ati a lim tak chuan mi ron heng hnai sawa ke chuan atopa chuan kata in tange nge mo kum khwa akata tur ka hanti sapa lom tak hian mi ron mela fo be sei fashion hian mui chu aron do a ke po chuan kalo hnar phal bik lo aniang chu ka fop tawong ponga tha po chu a eng to manglova ro asur che alona in khwa chu adur deuh khupa kan tolai lir khal turoi chuan a khal chak buka khopui dai fem chu kan thleng thuaya in ka soi kha kan hnai hle to ti chuan ka han ti dinga thian pa kirle hlan I ngak hlel om ema heta tang he chuan ke in kan kal to mayange kati a ani chuan ni e count oliva molom na akal holaka son poisa mu thau ka in be seya chu wangin hole thwai chu ka du khop mai ati a ke chuan ni e va hole to chu count chu a house hle anti kha kati a chu pa chuan min shelo top ti ka hriat awang chuan ka ngai tha thok hat le a chutia min hruai tu ber a hon ta ka wang chuan ni na I chuan makti om tak hian count min hruai hole turin min lo ngak don na nge ati a don lo angai lowang kong danga kan hong le don na lom local ro khai ti in ka han kaya lau thong khur deuh hlak chung hian sisari kan lakal zel don elo ati a kan thleng trep minute thuma chuan kan thleng mayang vote ti elo ka han ti a ti deuh ti pa in a kor chu han pot mara miron heng hnai sawa than mual bula ramri lungphun hnoi war chu kan bathlenga hei khoilai nge a han ti a than mual te atlo ngai lo awangin a hlau hle a sola ya sona lom ka ro hlu zong chu ka da local ro du lai kabula chuan hlau mata che ka han ti a ka tong kam chu ti thlum ka han tum hle na a
ma se ka o chu avin lam deuh ani ti keima po chuan ka hre theia atopa chuan kan pi le pu te thlan in ro nina in a chan tok khorel ato ve na tur hmun chu kan thleng ta a